tu lai hian hun then khata ration card cheng som ni aya to retailer ten a khulna an la thin ti thom te lo ma hi thei to pin sarkar chuan a ena champhai lama kan DCS o te phei chuan thu chuan siama social media point lo mu karinga voina po DCS o champhai chuan champhai lama retailer te ko khoma cheng som ni ai tam ration khulna lo la zong zong te chu retailer te khan cheng som ni ai tam an lak zong zong kha an lak na te nena rule le vector return le vector kan ti ni chu tiang chon sarkar hian kil tin hi a ena an lo ti lui le ni chuan kha atul ni chuan retailer an ni na pok an chol tir mai nga khatiang zong kha sarkar chuan mala zelang chumi rola mi puiten hena kan ngen du chu thil dik lo nia kan hriat hi chu social media rak satli emo lo phunlung oi mai hi tum lovila hoi sen takin complaint te po hi iziak ngamangu DCS wa te po hril top topangu